Marka bungli chang 39, Ngawi la, awm hle hle rawh, a ti a. Tin, thli chu a bang a, a lo reh ta thuak mai a. I tih tur dik tak Pathianin ti rawh a tih ngei i tih kha thlipui leh tui fawnin a nuai loh phah dawn lo che a, a nuai dawn che a ni. Mahse, ti tlang tho rawh. Thlipui leh tui fawn te ngam loh Pathianin a awmpui dawn che alawm i pil lo vang. Mahse chutiang ni lova a pumpelh zawnga i chet vaih chuan kawng mam em em thlipui leh tui fawn awm lohna hmunah ngei khan i inchhuih palh anga thawh leh theih a nih rualin thawh a har khawp ang. Thlipui leh tui fawn karah Lalpa min pui rawh tia kan auh kan auh thinna kawng zawka hi Lalpa kawng min lo thlan sak chu a ni thin a. Chung thlipui leh tui fawn te chunga len min lo zirtir hi a lo ni thin. Noah kha tuk rawh a tih ngei lawngah khan a chuang a. Mahse tui phone in a nuai ngei a rinawm. Bible ah inziak lo mahse tui a len chuan chutiang chu a ni thin. Mahse a pil hauh lo. Zirtir te pawh kha Isuan i chuang ang u a tihna ngei lawngah khan an chuang. Tui phone in a nuai nek a, an zam a. An lawng a chuang ve Isua kha an han kai tho va, tuifawn leh thlipui kha a hau rei nih kha. Isua chuan thlipui leh tuifawn kal hmang kha a hreh em em a, a chhan chu ama siam a ni. Hlauh tur a ni tih pawh a ngaihtuah loh hial a rinawm. Kan Pathian hian kan nuna kan harsatna tuifawn leh thlipui hi a kal hmang a hre em em a, a chhan chu he khawvel hi a siam a ni a. Harsatna te hi siam lo mah sela, khawvela harsatna awm thei hi a hre em em a ni. Chuvang tak chuan a hnung zuitute tuifawn leh thlipuiin a nuai hian a rawn che thin a, a hnung zuitute chu an pil a phal ngai lo va ni. A hnung i zui chuan kan Pathian hian i pil a phal ngai lo vang, a hnung zui turin inpe ang che, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.